Korea ram chung khopui pakhat building tam tak omna hmuna chuan in pakhat hi akang hluah maya firefighter pakhat hongan ti chuan chuin kanga me cheno pang pakhat chu arun zuan chu puya amai ro chu anin khaina hrui chu lo kangin na tak chuan leya chuan an tla thladuna a hun kal towa thil thleng zong chu second rei lo te chung chuan arun lang zut maya honga chu makdeu main arun har chuak lol maya no panga chan chu chu liama nei le nei lo chu a chung ta chu wazota ma se abiak na chu hre om angpon an om tlat lo chungmang ang taka authom kara chuan mipa pakhat le meichia pakhat sunduma in thum hian aming chuan an ron awa honga chuan chumi te pani chu in chong kang mek nei taka tanga kalsun tur chuan alo tia chutia marung ko tu te pani kalsun tura ati mek lai chuan firefighter ho chuan ama angchi mai chu anun na chan him tumin leya chuan an lo boi pui mek ani ti chu awa muwa sundum ha meichia jok chumi chuan hongan he na chuan athi ma in thil ro pui takati ni ti in a hrila honga chu ro rel na thu sari ma a ding turin an ron hroi tur thu chu alo hrila guardian pakhat jok ma ka po chuan honga bula chuan ro rel na ma chuan an kalwata ngai thu le an nga reng to thu chu an hril ve le a honga chuan guardian pani te thil soi chu a hre thiam lo hle maya a thian te la chuan a ruang chu an lo tra le to mai boxia honga chuan thil dan chu a hre thiam lovin mang ang tak chuan a auchiam maya thi thei alani lo thu le anu po mu angai thu chu arun soya honga chu portala lu tur chuan boru ka chu na kang chawa chutia boru ka akan chho lai po chuan thi thei alani lo thu le anu chu mu nge ngai thu chu an soinon le a guardian pani te po chuan hongaril ru that zia an hria chuan an khongai dun hle ni dimension danga chuan guardian pani te chuan honga chu an lo fuaya chulai hmuna chuan mi sing tam tak mai hi ro rel na ma ding turin gate lampang chu an lo pan pui me ka chulai hmuna chuan guardian nalpa rimanti chu an mu puya guardian how to pa rima chuan mi hring mi somli pasari zet mai reincarnation mi hring pian non le na nei thei turin alo pui towa guardian nalpa rima chuan honga chu adam laya thil tha tam takati wang chuan alo faka mase honga chuan mi te aya thil tha dang lambi ati bik lo thu chuan alo changa ro rel na get ma a an kal lai chuan dimension danga hian an kal le ta thut maya chulai mun chu mountain of murder anti mai tlang kang lava hlir omna mun hi ania guardian pakhat zo ma ka chuan an omna mun chu mak chu ti dewa adam lai khan mi that to reng em ti chuan azot phong maya hongala chuan chu tiang thil rap thlak tak chu ala ti ngai lo thu chuan alo changa guardian how to pa rima chuan honga hne na chuan indirect tak point mi alo ti hlum pal to te po ani thaya chumi wang chuan helai hmuna hian an kalani rin thu chu a thian te chu hrila honga chu stadium lian tak maya hian an lo da a tuilama chuan tlang kang lava chu a so bul maya chumi chunga chuan tharau thiam lo chang te chu nasa tak mai chuan an kang buka prosecutor pakhat chuan honga hun kal towa a thil lo ti to te chu aron soi tana prosecutor chuan honga chu a thian pa chan theina hun thataka nei chungpoa a chan lo wangin a thi thu chu aron soi chuaka a thian pa a chan lo wang chuan kumnga chung lava kang na sataka chuan tang tur chuan an tia guardian how to pa rima chuan prosecutor bula chuan chumi truma thil thleng chu uluk zoka en thale tur chuan alo nge na alan danin honga chuan a thian pa chu thei top chu in chan chu alo tum ngei maya a thian pa del tu cement concrete chu alen ema wangin atison thei si lova firefighter pa po chuan beisei tur a om to lawani ti hre in honga chu midang ta chan chuak tur chuan atita zoka honga po chuan a thian pa tu soi chu za tak chung chuan a zom saka chumi zan chuan mi pariat lai mai a chan him pha ta zoka ni guardian how to pa rima po chuan honga poison na chu za saka hrem lo tur chuan alo ngen puya thunei tu te po chuan a poison na le midanga tan puina wang chuan an hrem tum na po chu ngai damin adot lea ro rel nam huna kal tur chuan an ti ve ta zoka ni
guardian te achungan thatna wang chuan honga chu alom hle maya mi te en ton tlak le mi te aya thil tha atibik lo chungpoa guardian hawin alaman tangtlat mai chu mak ati hle ni hrem hun lalpa yamora chuan guardian pathum te hne na chuan intiam kamna alo neya chu intiam kamna chuan kumza chunga arorel na pasari paltlang thei mi somli pakua an nei thei ani chuan an mani po chu an du ni chuan mi hringan chang theiang ti chuan thu lo ti ama arorel na pakhat chu paltlangin arorel na panhi na honga chu adam lain ataimak le taimak lo chu an en le chin do na ni guardian chu ni chuan honga dam laya an hatho zong zong chu arorel na ma chuan lo puang chuakin honga chuan athil ti na pianga teima takin na thok thina ni ti chu aron soya chung zinga chuan midanga chan nan khoi bulak te in chong sang tak mai tukver pon lama uitanga chan chu te chumi wanga tukvera tanga tlak dan te chu an ron tar langa chulai muna an hau tu no chuan honga thil ti chu ro puya ti in akut te hial chu benga prosecutor te chu honga thil ti ro puya wang chuan alim chu din tur chuan atia chulai muna an hau tu no chuan hongan he na chuan engwanga rei tak dam du nge ni ti chuan zota honga chuan poisa wanga ni ti chuan lo changa chu thu an hau tu nu in an hriat chuan alom lo hle maya prosecutor te hne na chuan honga chu remna hmuna pei tur chuan atia chulai hmuna chuan thiam lo chang tam tak te chu khol lian tak mai hian lo nuai pherin an ruang te chu sangha chawa chuan an lo mang thina guardian pathum te chuan an thei tok chuan honga chu chan chu dan an zonga an hau tu nu hne na chuan honga nun chu en thale tur chuan an nge na hongan poisa tho chu adu na chan ber chu anu dam lo en kol na tan le anaw los ula akal the na tan chuan thei top lo chu thina achung ta tan thane mangai luata ama po chu in ngai thain a hrisel na hial chuan a tor pha zoka a poisa du na chu ama tan ni lovin achung ta tan vek alo ni chulai hmuna an pathian nu po chuan thiam lo alo chantir to po chu sut le in rorel na pani na po chu honga chuan apal tlang le thei rama rorel na pathum na ma chon turin guardian te nen chuan lunga chuan an chung tlang le ta ne ma sen hlim na chuan reipo dei man lo ram sakol ho chuan an ron zui tlat mai an mani ron bei tu ram sakol ho chu guardian ho chuan an man romang chuan an lo bei le ta guardian ho tu pa chu chung ram sakol ho chuan an long hnunga chuan an the thla a ma se alein hamtang thei ram ramani ma ka chuan a thei top chuan a thian te chu a venga an chung zona lunglian tak mai chu sa thla in chung ram sakol ho po chuan an ron zui thei talovani khang ram sakol hovin an ron ti boina chan ber chu honga te chung zinga mi tuai mani ber chu boralin chumi thla thin rim phubalak du wanga khatianga ron thleng ta kha ni in asoya ram sakol dangin an lo be boizel to lo na turin rima chuan honga chung ta chunga enge thleng ti chu en fia chu tuma honga nu chu alo ladama chuti ni chuan a unau pa te na ni ya honga unau pa suwa chu lo boralin a thlarau chu phubalak du na chuan alo khat alo ni anin chunga thlarau sual om chu guardian ho tu pa rima chuan a zui ngala chuti engma chen anin sual boi nu chuan rima chuan amizon lai chu a hlo pal tatlat maya rima chu sipai mun puya hin kalin chulai hmuna sipai te chuan suwa chu phatsan tu ti in an lo soya chulai hmuna an sipai captain le sipai then khat te chuan thuruk engemoni chu an jepani ti chu rima chuan a hre thei boka guardian ho tu pa rima chu cornel angai in siamin an captain chu su chungchang chu zota rima chuan captain hne na chuan suwa chu I thatami ti chu na zota lo tang na ve view ma se rima chuan suwa that tu te zinga chuan atel ve ni ti chu a chiang khop mai thi nu pia lampanga ve thung chuan honga chu do ta soi thin le thin lo rorel na ma chuan an lo endik le meka chung zinga chuan firefighter a chan chu thei tak lo fanu hne na chuan apa ang chuan lekha lo thon thina chulai hmuna an ho tu nu in chu thu alo hriat chuan honga chu rem tur chuan atia honga chuan phur beta alei tan sak tur chuan ati boka guardian ho tu pa rima chuan atim te chu rom be popin honga chung chang chu en chiang le tur chuan alo tia
honga chuan anu hne na po chuan thudik lo lekha lo thon to in anun chu anom thu le a hrisel that thu te chu alo hrila rima chuan chung thil zong zong honga na ti chan chu beiseina amangai telaka sima du wangte atak tak ramina apek thelo thil te chu hrilin beiseina nen anlo ladam kho chuak ve thei ram chau alo ni July muna an pathian nu po chuan honga thil ti chu za sakin thiam chu achan tira guardian how to pa rima chuan a unau pa chunga thil thleng chu honga chu a hril du ri lova a chung ten that thu chu a hril thunga ma se tim te chu honga unau pa suwa chung chang chu chip chiar takin a hril thunga rima chu hunkal to a chung kal le tin su thi za na thil thleng chu a en le ta suwa chu a sipai tran pui donga chuan a silai kul lai chuan a ka pala captain chu donga chuan a hril ngal thuaya ma se tran pui ta lo chuan donga leng captain chuan mi ta hriat lo chuan suwa chu an phum ta dei maya guardian how to pa rima chuan uluk taka suwa chu zuk enin alo la thilawani ti chu azuk muwa rima chuan a hun kal to te chu ngai to letin apa po kha nung chungin an phumani ti te chu angai to leta honga te chu rorel na pali na muna chuan an lo kalme ka chulai muna thiam lo chang te chu vur khala chuan an lo tan tira honga chu firefighter ani na anga narin taka a tho wangin chulai muna a chung thuan rel na po chu apal tlang leya rorel na pangana ma chhun tur chuan an pathum chuan an cha chuak le ta ni chutia ke bulkara an chun lai chuan guardian pahni ta chuan chia le thahriat na chu an hlo tlat maya ma ka chuan thil engamoni a sui lai chuan a unau pa a thi thu le su tharau chu phubalak cha ka tui halin a thu chu aron soi chuak ta maya chu thu thin thong tak mai hongan an hriat chuan an omna pumpui mai chu ron hengin an ke bulkar chu aron chia a guardian pahni ta chu chulai hmun atang chuan anin hamtang rama honga chuan an pahni chuan azuk chan chuaka an pathum chuan rorel na pangana hell of betrayal an ti chu an thleng leya chulai hmuna chuan pathian nu mel thatak mai chuan an hmangai ta phat san tu chu lo hremin dar thalang chunga chuan lo da in alo tike a honga chuan adam chungin a hmangai te a phat san lo wang chuan chulai hmuna pathian nu po chuan a rorel na chuan a kal tlang tir leya guardian how to pa rima chuan naitlapa hian su tharau chu vahmu in suwa chuan ama phum tu zinga sipai pakhat chu tha lo tum me ka guardian how to pa rima le suwa chu nasa tak mai chun in sualin in chong sang tak taka ta chuan anin sual duna ami jik hrui mang chuan suwa chu aman thei rama guardian how to pa rima chuan suwa chu ama that tu ta chu ngai dam turina tia ani lovani chuan chatu anin hremani dona ni ti chuan a hrila a thian tha ten phatsanin an phumani ti aril ruwa chuan ron omin a thin rim na chu ron so sangin sockwave na satak mai chu aron siama chu sockwave awang chuan guardian ina a phur na po chu a in phela su thian pa donga chuan zuna satak mai chu lo inin su ti na chuan avakala anu hne na chuan suan phum na chu avarila thudik thupa nun reng chu a thei to lovani donga chuan map chu pe in suan phum na mun chu hrila suwa chuan anu hnunga tang chuan thil engkim chu alo thlir ve renga suwa chu guardian how to pa riman hne na chuan vakalin donga chuan arwangan phum na anu hne na a hrila wangin donga chu angai dam thu chu ava hrila suwa chuan guardian bula chuan atak sakal tlanga a thian pa donga chu biak chu dila chumi zo hnu chuan rorel na ma din chu a in tiama guardian po chuan lo rem ti in suwale donga chu anin bi a suwa chuan angai dam thu chu hrilin donga po chu alom leni heti lai hian honga te po chuan rorel na parukna hell of violence an ti mun chu an vathlenga chulai hmuna chuan kuar khurum thuk zet mai hi alo oma rorel na ma chhun tur chuan chu kuar khuruma chuan a zuan lu angai dona ni chutian zuan thlak ma chuan honga chu atlapal tatlat mai lunglian taka chuan zuk in so in guardian pahni te po chu a omna lungle lampanga chuan an ron zuang thlave ngala ma sen omna lung chu bukin honga chuan guardian pahni te chu a zuk bo liama an pathum chuan khwar khurum mong lama chuan an tla thlale ta ni ma ka chuan a thin te pahni chu zuk chan chu tuma
honga po chuan in chong sanga tanga nopanga chan angkhan guardian me chenu chu chan chu lo tum leya ma se to pan thlen don chuan an ding thei ta hlau maya honga chu rorel na paruk na ma chuan dingin achung thu chu an rel leya honga chuan high school kal lain anaw suwa chu na tak mai chuan alo soi sa a an re thei sia heti la hian a unaw pa chu malnutrition awangin achak lo em mai boxia a thil ti chu ngai dam thei ni in an relevani onga po hi anaw chunga a thil ti awang hian ain thiam lo hle maya atu ka chun tlan bovin hemini tang hian a le to reng lovani chulai hmuna arorel tu ta chuan honga chu thiam lo chan tirin khur khurum chunga chuan pai tur le chulai hmuna lungthlok vel chuan deng tur chuna tia guardian me chenu chuan chulai hmuna how tu ten hena chuan honga hrem na chu la peri lo tur le final judgment arorel na nu hnung ber chu paltlang ve phot tur chuan alo ngen saka chu thil chu guardian te tan po chuan a him lo hle maya honga chuan arorel na nu hnung ber chu a paltlang zo lo wani chuan an power an hlo thei don ani guardian pani te chuan honga le anaw suate in sual chan chu an hrele zela suwa zan mulai churun harin a unaw pa chu anu bola chuan alo omani ti awa mu chuan engthil nge te tum ti chuan awa zota a unaw pa honga la chuan lukham mang chuan anu chu ti hlum alo tuma suwa chuan ti lo tura lo ti in alukham ken lai po chu a thlau pha a honga thin rim chuan anaw chu a soi sataringut mai ani chuti lai chuan an chung kwa chu an re thei em maya anu dam lo enkol na tur po chu an nei lova thina chau lo chu chung hre omna ta chua theina chu a lo ni in chuti lai chuan honga chuan anga ya honga chuan a thil ti chu a in chirin hre chu a ti hle maya chumi wang chuan atu ka chuan tlam bawin chumi ni tang chuan an ina chuan a le to lovani hongan a chung ta chunga a thil ti guardian pani ten an lo hriat ve chuan an chak thei don lo ni chuan an hria a an lungai hle maya a big takin final judgment filial of impiety an ti muna chuan an chak thei donin an hrelovani heti lai hian guardian how to pa rima chuan suwa chu arong omna muna chuan alo roi ve mek boka suwa no chu sipai mun puya chuan poster keng hian alo oma afa paruang chu pelet tur chuan alo ngen mek hi alo niya chulai muna an sipai kaptenin aron mu chuan a thin rim hle maya a thil or lai te chu po chiat sakin nam thu in ni khorhelo chuan a zui boka an kapteinin anu soi sa ni ti aron mu chuan suwa chu a thin chu rim hle maya a ma a phumbalak du na thin lung a put chu ron al thar le in guardian ina a phorna po chu tal chatin guardian po chu na tak mai chuan a the sona a thin rim na chu ana sat ema wang chuan thonga lei verlian tak meya chuan a in siama a mazona sipai omte chu a len me maya chu thonga lei ver chu anat ema wang chuan thi tu pia lampang mun thleng chuan alang thei hialani boina na men lo mai chu sipai mun puya chuan a chuak zui ta ni rima chuan sipai din hun hlo oma mek te chu alo chan him thei rama guardian ma ka po chu mihring te khovela chuan portal atang chuan rong kalin suwa chu ti top tum chuan aron be ve ngala rima po chuan a thei top chu chua chun som zelin a to pa chuan a thil ti theinam hang chuan suwa chu aman thei rama chiat na thleng mek po chu a top zui ve ta ni rorel na sang berle chungnung bera chuan remhun lalpa yamora chuan aro chu arel dona prosecutor pakhat chuan honga chu anu tha tumle a unaw pa nataka hliam tu ti in aron soya remhun lalpa chuan thil dang aron la soibel cheu mai katia hongan anu tha tum lai khan anu khan thil engkim chu alo hrevek chu ni in chu chuan achunga rawan rel na chuan a thiam lo na chu a bel cha hle ni prosecutor chuan honga chu ama hring tunu ngai mai tha tuma wang chuan chatuanin hrem turani ti chuan aron puanga chuti honga an hrem ma chuan rore na sang ber mun chu lirhing ang mai chuan aron nginga honga no ti hriat tak hi aron tronga guardian how to pa rima chuan suwa chu anu mumanga chuan alo biak tira suwa chuan a una pa tan chuan anu hne na chuan ngai dam chu alo dila khamiza na thil thlenga wang khan
a u chuan rim takin kum som panga chung an ta na thokani ti chu a hrila honganu chuan a fapa chu mana angai dam dei to thu chu arun sei chuaka ei tu tha te a pek thei lo wang chuan a fa te chunga chuan ngai dam chu adil zoka honga po chu anu tu soya wang chuan lom luata amita tang chuan mit tui chu arun luanga rem hun lalpa ber po chuan honga te chung kwa in mangai na mu in aril ru chu a hne ve hle maya prosecutor po chuan thiam lawan chantian na chu suit le in honga chu pian non le na reincarnation chu nei an phal sak le do na ni honga chu guardian te ma chuan thing thi in an puina zonga chuan lom thu chu soya light eng tak ma chuan a tham ral zui ta ni khovel lama po chuan guardian how to pa rima chuan su chu pian non le na reincarnation somli pakwana tan chuan alo thlang ve boka chuti ni chuan guardian how po chu mi hring angin an ron nung ve le theidon ti na ni guardian pathum te le su te chu hello filial impiety huna chuan an run thlenga an ma chuan ram sakol tam tak mai an mani ma chon tur chu an lo oma rem hun lalpa mutur chuan chung ho chu an paltlang phei do na ni